lo ngai thlang u Psalm number za som ni pakhat tlang lama te khian ka mit ka len chowang khoilama mi nge mitran puina tur lo thlengang mitran puina tur chulalpa leile wan siam tu hne na mi alo thlengang ani chu ani ke chu ti so na phal lovanga nangma veng tu chu amu thulowang ngai te Israel ho veng tu chu amu thu in amu hil hek lovang lalpa chu nangma veng tu ani a lalpa chu iding lama hlia tu che ani chuna ni ina em lovang chia zana tha in a em hek lovang che lalpa chuan swal tin reng laka avengang chia inun na chu avengang lalpa chuan I chuak le ilut chu avengang che tuna tanga kumkhwa in Johana bungthum chang som paruk som pasari pathianin khovel ahmangai ema chuti chuan afapamal nei chun ape a ama chu tu po aring apiang an boral lova chatuana nunna an nei jok nan khovel thiam lo chantir turin pathianin afa khovela atir lo khovel ama awanga an dam theina turin atir ani joke athu kan soitelal panmal min som sakro se